tuifinriat zau zia hi kan hre theuh awm e chu wangin thil mak tak tak po hmuhchhuah ma se thil danglam te chiam ani lawang chu tunruma chuan tuifinriata thil mak tak tak an hmuhchhuah te kan tar lang ve le dawn ani ghost fish movie sa tharang te hi an rap omin inrin lo lai taka lan thut chang an nei thina atam jok phei chuan ati hlau tho nge yang che ma se hei hi chu Casper ang khan angai nat om riau thung tuna hian sangha Casper ang maya fel ghost fish chu kan hmu me ke ghost fish tia aming sak ani chan hi chu taksalang tlang thei an ne wang le an thi to nia alan wang ni in hei hian tui chunga nung chadang te chu an hot bo thin he sangha tharau ang tak mai hi Mariana Trench Pacific Ocean na anom tlang pui thin plastic bag nen pon ngai pol awl view mai thei angler fish ghost fish kha ilau vak lo ani chuan he sangha hi han en ve te le sangarap om le thinrim renga nga lang angler fish chu he lantern fish sangha eng thei hian khovela tuiomna pianga chuan nangma mu thei turin a local theiang chupa ka tui thuk taka poni se ataka imuni chuanin irak ve mai thei angler fish hian anma ni pola eng an nei chan hi chu thilan mu thei lo wang ania tuifinriat thuk taka chuan cho ei tur zon ngai lo ma se he eng hian an ei tur te chu an ka chunga chuan a hroi lu thin I hlau zong ani ve em komen lama milo thriatir ve don nia Amphitrite British Columbia Powell luya hian Greek pathianin alo hmuh kang che Amphitrite hi tuifinriat le dolphin te pathian ania aum zia chu Greek thon thua chuan tuipui lal nu ti na ane diver pakhat chuan Amphitrite lim chu Powell lui thuk taka chuan a hmuhchhuah diver vanei tak chuan Queen of the Sea chu muin he lim hi bronze atanga siam ania tui chung fit somnga panga thuka a hmu ane tui chunga hian Queen of the Sea hian ro ala rel reng iring ve em ngai tua zui mai me tan tha ome Musa Mexico Kenkan Mexico tui thuk tak hi I han bel ching ve le donila heta hian milim sang sang I hmu treu anga mase tu te nge an ni atak tak nge an nia min an siam chop zok Caribbean Sea hian ama polin tui chunga museum aneya Musa tia hriat ane kumsan hi pariat khan siam ni in tui chunga thil sang sang omte humhal nan an siam ane Musa hi tui chunga lung omsa manga siam ania mak iti ve em he museum hi tui chunga thil omte von himna thatak le khwalzin hip tu thatak ani iti ve em komen lama milo hriatir ve don nia Malpic crosses tuna chuan Spain lam ian hoi ve le thungila heta ve thung hi chuan cross chi sang sang fit som ru panga thu tui chunga hian I hmuang tui chunga hian engwangin nge cross te hi anom ngot na chan ni tang le thlan mual aum zok nge ni yang cross somli ai tam chu La Palma a hmu ania a phena thil om hi tul tha na chan chin ani Friends longsuam mang Jacques de Source chuan long chu adua masemi somli ten an troyom chu adu lo thung ti chuan tuifinriata chuan an zawai chuan a the thlata ani anti de Source hi angeyom iti ve em heng cross te hi an thlana tan an pai thlata ani Titanic wreck April ni sompanga kumsa zko sompan hi khan British mi pui phurtu longmoi tak chu North Atlantic Ocean a tuivo taka chuan apil kumza ral to chungpon tuifinriat monga chuan ala omreng Titanic long ke chhe hi diver ten mutuma an suang to thin chu ane kumtam tak aral to chungpon mi ten mualna chak renga nimasela vurtlang wangin
North Atlantica apilta ani Titanic long hi nangin mu vei chakem komin lama milo shetir donia Bioluminescence hi tuifinriat mong thuk tak le thim taka imhu theyang nungcha chulai hmuna cheng chuan enga pe chuak thei tlat tui thuk taka cheng nungcha te hi thil pek danglam tak khuanuin apeya anei tur zonna ta torchlight emo thil eng mihring siam an momo lemlo an mani in enna anneya rongmoi tak tak chu an chuatir thei an taksa chuan eng chu anneya an cheta piangin an ti eng tamai thin ane sea spiders maimum te hi tui chunga an cheng theilowa tui hi an ho em thin mase maimum then khat chu tui chunga an cheng tin soita ila engtin nge ingai veng le ithil riat kha thudik tak ane heng maimum te hi sea spiders tia ko ane maimum pa ngai nen chuan tlemin danglamna anneya an se ve ngai lova taksanem lai chu chuatan du thoma se anei turte taksanem lai tak chu chuatan an ei thin giant pyrosome thalak then khata chuan balloon pin mang ang pipe se tak ani lo pun plastic bag imhuto mai the achang chuan plastic emo balloon mishingin kanman ang hi alo ni lo thina pyrosome hi alo ni mai thei jok pyrosome te hi an lian jokin cylindrical pin mang ang an nei tunami hi fisom ruka se ni in a hlo om lem lo thil mu nun takani iti vm Goliath grouper tui thuk tak chunga hian nungcha danglam tak mutur inei le dona chu nungcha chu Goliath grouper hi ania sanghal la om tak ani video a hian nupa pakhat chuan tui chunga lu chu nu man ti hlea nimasela grouper hi athin arim dewani nge diver te chu abei zuita ani he nungcha hi atlang puin Atlantic Ocean a zon mu thei ania paun zariata rit te ani thei chu wangin luyai chen lain grouper naya hian omlo shami tum thin don nia F4U Corsair aircraft man lai thil hlui tam tak chu tuifinriat monga mu thin ani accident ani lo pon indona lam thil te tuna kain tir tu cheu hi F4U Corsair aircraft Oahu Hawaii ami ania hei hi indo pui pani na mi kha ani tuya hian accident top ani bik lova chuting lam ain thona tui azo to wang zokin tuya hian atla pilot chu damcha in life jacket mangin tuya chuan a hleu thei pha ani underwater river khomola tlanga te lui chu imuchinang mase tuifinriat chunga hian luya om thei iringem ringlo ma la aum nge mai Yucatan Peninsula Mexico ami hian tuifinriat chunga luya nei tlat tuna chuan engtin nge luile tuipui chu kan thlir ran ta kang le achan chu an pani in tui ve ve anisia tuifinriata tui hi ala chuti lain khomola tuiero al lo thung hydrogen sulfate layer chuan a then sanga lui chu chumang mai in alantir ani thilmak takani iti vm sea lizard Godzilla hi movie sa kan hmuin kan hreteu to ome then khat phei chuan atak anga in lo ngai mai the in ngai tu dan chu adik chi e achan chu tui chunga nungchadang lam tak Godzilla nena in anna nei chu hmuhchhuah ani marine iguana hi Godzilla nen ainang hlea mase Godzilla ai chuan ate dai zok inchi somni pani chawa sei ania Galapagos thliarkar bula an hmuchin tlang pui Galapagos thliarkar bula an hmuchin tlang pui chubaka Godzilla ang thovin tuya acheng vea iguana hi Godzilla te chi ti in kan soi theang chu diver he nungcha hmuchuak tu hi chu
afak omthlot ani. Ice finger of doom. Ice finger tuifinriat monga ain siam lai han hmu hi thil danglam tak chu ani nge yang diver chuan polar region a tuichhunga alu tumin alafu ani. Hei hi mishing te thil ti chiata wanga in siam nge khuanuin asiam jok ni dang le. He ice finger hian engkim chu vura achantir vek nungcha le diver te thlengin he diver po hi ice finger tur tu zinga mi ania athi lo sham ipe seyang ani chuan ice finger hi thilmoi takani ti ve em ole tuna chuan ingai dan hria dalo hun vele ta e tuifinriat chunga thil sang sang an hmuhchhuah kan han talan tak te akhan engkhang nge makberai hriat vele komen lama milo hriatir ve donia tun rumatan chuan khati zong kha ani e